Third question number somre le pakhatna Zawturin. Members of Dr. K Beichhua Laldawngliana. Speaker Kalombe. Question Horticulture Department Zawttu. Minister Zawhbelhna ka Zawhna chu. Pakhatna Department tun sawrkar Kawnglaihna hian Horticulture Link Road laihthar emaw PCC hnathawh Dina Chan District Oisan hnathawh dan min hril the ti ani Ole Zawturin Horticulture Department to Minister Pusi Laldawngliana. Speaker Kalome Dr. K Beichhua Zawhbelhna MLA Zawhna Chhanna chu tun sarkar Kawnglaihna Horticulture Department hnuaiah Horticulture Link Road laihthar emaw PCC hnathawh emaw ti aniah Tina bina hian improvement of Link Road under RIDF 29 of Nabat scheme hian Aizawl district huam chunga Link Road hi PCC in munruka tho ania hnuaiah tarlan te hi ani ka chiar vek donem munruka Aizawl district ka chau ani District Oisan min hril the chuna tok mai Aizawl district ka chau kan nei hi RIDF 29 khania sangni somni pakhat chawvela mi khani Ale Zawhbelhna Zawturin Zawhna ni tu Dr. K Beichhua Speaker ka Zawhbelhna chu heng Kawnglaihna hi district dangah vanga hmalak lo nge ni tin heng lainan hian cheng engzat nge se na ni ti kha pakhat ni ta se panhina chuan collection center oblique warehouse tun sawrkar Kawnglaihna hun engzat nge sakani ti ane pathumna chuan kutna thoktu te thlai thar hand holding hnuaiah hian engtinge kalpui ni thlai dang tel tumna ti ka Zawhbelhna ni Le Zawhbelhna Zawturin members of V Malsawmtluanga. Speaker Kalome kan Horticulture Department Minister zom Pusi Laldawngliana min Chhanna tana ka Zawhbelhna chu post harvest management lama sawrkarin hmalak na nge anei Thlaichi sawrkarin le atumani chuan engzat nge ruamhanna anei min hril theim sangni somni panga cyclone remal avanga horticulture Thlaichi tu te thlai ati chiat Zawhna tumna tini Le Zawhbelhna Zawturin members of K Laldawngliana. Speaker Kalome kan Horticulture Department Minister Chhanna tan ka Zawhbelhna chu pakhatna chuan kan kun hnathawh tu ten kan mamu mai subsidy kan pek thin pipe flow kana huan samna khol le minute lar te hi ain dai lo khop maya chu wan chuan hei ai tam tun kum thara hian da bel tumna pek tumna ti kha ka zona pakhatna ania apanina chuan sap thei ching tu tan kumina hian engzange pek tumani ti kha ka zona te chuni Kalome Le thega Zawturin
Horticulture Chantu Minister Pusila Sebula Soma. Push Speaker Zawhna neih tu Dr. K Beichhua members on tak Zawhbelhna district dangah vanga horticulture ling road hi lai ani lo ti kha ani tin sum engzat nge heta hian man ani ti te kha ron Zawhna kha ani pawisa kha china khang ka laihthar nang chia lo ni mai theya Aizawl district ka kan ling road laina atan khan cheng hnuaiah zahni somsari pali singthum sang kwa kha man ani tin tu na hian district dangah po horticulture Thlaichi na hmuna chung kwa engzat cluster anga ten emaw kawng hi laihsak tura ruammanna kalpui me kan ti kha kan Chhanna ni sela tin hand holding hnuaiah laihthar ti bel tumna omem ti ning ka hria Push Speaker hand holding scheme hnuaiah hian thlai horticulture b ka so thing marcha le ai eng hi identify ania tin land resources hnuaiah hian mun phia identify ani boka horticulture bi ka chuan heng identify to te bak hi chu athara ngai tu na man alani lo ani tin V Malsawmtluanga Who's Speaker? Pakhat. Collection Center, warehouse, di ka Zawhna ka. warehouse kha tun kumkal me ka hianin mun akasoisual mai theya mun riata sarkar kumkal me ka hian sak ani tin V Malsawmtluanga Zawhna khan post harvest management lama sawrkarin hmalakna nge neih ti kha ning ka hria dikem kalau chin chia thaman lutuk lova hnuaiah hian Push Speaker kan chan theidan chu post harvest management hnuaiah kuna thoktu te tan pack house ripening chamber cold storage room le primary processing unit hei hi solar base dryer te ania tin preservation unit te laihthar tumna district khranga da sak ania tin sawrkarin Thlaichi leiturin ruammanna asiam me ka Thlaichi leina tan hian sumpo hnuaiah somru da ani bok ani tin Zawhna dangah cyclone remal avanga Thlaichi tu tenena compensation pack ani MT kha kalau chin chia dang kha nia dikang chumo adik lo chuan min hril mayanga cyclone remal awangin horticulture Thlaichi tu ten an thlai thlam greenhouse le ling rota chiatna nasatak an to ka nikum maya khan hemi phuruk na atan hian NDRF atangin crop damage le ling rota tan cheng hnuaiah somni pakwa vel kasoisual palang ti chu ka hlawa hnuaiah somni pakwa vel le saski atangin 3 point something CR kha heng greenhouse te ling rod chia siam thatnan te an tham
เชียเสียมทัดนาตานจังนาดมนักฮะเปอันนี้ผู้สปีกเกอร์กระชังกิมเอ็มโอกะโลเม Ole. ผู้ดงเตียZawhna kha subsidy pek thin pai lo ka na khol mini trailer te hi tun kuma pek turin da bel tumani ti khania hei hi MIDS noi hemi scheme noya kal hiania thei patop so in heng atan hian kuna thok tu te tron puina atan hian ruang man na siam bel zel ani ti kha kachan thiam chon tin sap thei hi nasa takin sap thei bi ka po hian bei pui thla kan tum me ka pilot project te siamin ni kumlama tang khan bul kan trana champhai district khazol district serchip district aizol district mun then khata le saitwal district ka te sap thei bei pui hi thlak tumania achan chu Mizoram kan sap thei hi chung nun na riau anaya India rama ching omin thar ve bok ma sela Mizoram kan thar ang hi an thluk lo em maya tin Mizoram kan sap thei kan chin hi India rama mun danga aon velo wang hian hei hi kan ram economy atan tele kuna thok tu te tan te kanin tol de la man ruwa thatak le kongpoi mo tak ani kan be sei boka India ram state a market hi all sam ema India ram mai po ni lovin khovel huwa po in kan sap the hi a market har satna om lova chu wang chuan Mizoram timing thama sap the hi be pui thak kan tum me kani